Awle hei tukin zing hi boruak a thawng theng tho ven veng nuam khawp mai a helai au thang khawk hmun hi ka vawi khat kalna a ni a pu kap mawian zing fian rial nei nan a nuam khawp mai a ti a min han sawm a hei ka han kal ve chin a ka vawi khat kalna a ni a nuam khawp mai Burma tlang dung tiau kam bawr vel boruak a ni a boruak hi pawh a nuam khawp mai awle rei khati lampang chu kan sawi hman lo anga tukin zingah hian Pathian thuchah tawi te han sawi ve kan duh a Pathian lehkhabu thianghlim i lo ngaithla ang Johana bungli chang 23 ah chuan tunah pawh a hun a thleng dawn ta a hun a thleng mek. Chuvang chuan pa chibai buktu tak tak te Pathianin a zawng mek a ni tih min hrilh a, tih tak ti zeta chibai buktu te Pathianin a zawng mek a ni tih thu min lo hrilh a ni. Awle, kan ngaihthlak ta ang khan tunlai khawvel hei kan bul vel boruak hetiang hi a ni a, Tiau han kal leh phei chuanin mi tam tak sum leh pai zawngin nitin mai an khawsa a, an phusa mup mup mai a. Engtin nge ka nun thei ang, engtin nge ka hausak thei ang, engtin nge mi kan an ve thei ang tiin sum leh pai zawngin mi tam tak an khawsa mek a ni. Tin, ral leh lamah buaina in Hna a thawk mek a, ram leh ram, hnam leh hnam an indo mek bawk a, chutiang karah chuan a then an rawn tlan chhe phei bawk a, mahse an eizawnna an thulh chuang reng reng lo a, harsatna, manganna, thihna silai mu karah eizawn an thulh chuang lo. Amaherawh chu Pathian chibai buk tura ti tak zeta chibai buk a kal a, biakinah emaw, fianrial emaw, Chhungkua a Pathian chibai buk a tih tak zet a ti tur erawh chu mi tlem te chauh an nih ka ring tukin zingah hian. Chuvang chuanin Lal Isua Kristan Pa chibai buktu tak tak te a zawn mek lai hian tunlaiah hian kan kohhran emaw kan chhungkua emaw mimal pawn ni sela Lal Isua Krista chuan amah tih tak zet a chibai buk turin min sawm thu kan hmu a nih kha. Chuvang chuan khawvel buaina leh harsatna karah hian engtikah nge kan nun a boral dawn, engtikah nge kan thih dawn kan hre lo. Tunlai khawvel boruak kan en leh phei chuan chanchin thar pawh en ila, WhatsApp lam pawh en ila, chumi chu tuia tla hlum a, chu chu ruang an hmu leh a, chumi chu an inkap hlum a ti reng a ni kan khawvel hi. Ringtute tan chuan nunna leh awm rengna tlak an tawh lo. Kan ringtu hmasa te leh phei chuan hreawm an ti lutuk a, kan khawvel hi dam rengna tlak pawh a ni tawh lo e an ti hial a nih kha. Chuvang chuan tunah leh phei chuan hetiang hi kan dinhmun hmuh theih hriat theihin kan khawvel a chhe ta. Chuvang chuan ho u, Lal Isua Krista hi tih tak zetin chibai i buk ang u. Vawiinni hianin amah ringtute kan nih chuan kan chetzia leh kan nunah hianin Isua Krista ringtu a zirtirtute nihna kawng a lo lang dawn a ni. Chuvang chuan amah chibai buktu tak tak te chu Lal Isua Kristan ka zirtirte an ni ang, ka thu angin, ka duh angin an awm ang, an nung ang a ti a. Chuvang chuan he khawvel hrawm leh harsatna hi paltlang tur ni mai ila, Isua Krista nena kan paltlang lo chuan rei kan daih dawn lo. Chuvang chuan ho u, Isua Krista hi tih tak zetin chibai i buk ang u tih kha tukin zingah kan insawmna ni sela, Pathian a thu kan sawi tak te mal min sawmsak rawh se.